Karole, Karole, Metila. Dua review zo yang hi lip brush hi clip na chuan bakche hi VS ania chuan hi mor zum deuh hi line nan tha tholna tiang zelin azam clipper sign te ani gai te hi chunglama hman anuama lekanuama heng hi VGR hi outline siam nan te trim nan te nuam em ani sign on ho chu guard ne anona anuama hi pro Jimmy hi kimei hi guard ne man anuama ni bolt line norvia norval nan chuan hi outline hi chu VGR lian kan ta hi zoom zui awangin bolt line nor faina khan nuam bawk ani chuan hi tholna ni le ta chuan tanna kan mang thei bawka a chungah hian blade awm ti to kha ani ta a chuan hi sam clip na chunglam te sam sei te clip nan kha kan hmanga lak lo tur chin or lo dal thei kha chuan hei ve thung hi trimmer ang tho kha nia film scene kha nia hi wear mang ne ve thunga chuan hi neck brush duster ang ni meng chu ti fai na kha ni chuan hei saver trimmer kan trim zo kan ti fai nang ka hi sam brush na ani ve thung hi battery charge na tuni gai ho te kha ani battery charge na kha ani kan chon te ya chuan kan charge nu adang kan lo manga ti kan botli kual vel thin ai battery nia chuan tiang vel kha chuan hei condom polo thleng le to e mamo hlum sia around brush flip back le sam khui na brush dona han ti vel na khan tha em ni